Vawiin hi 12 result chhuah ni nia RS a result chhuah ni RS enge result i pass em? Typhoid a pass. Typhoid a pass a. UTI nen. Oh UTI nen a pass a ni vawiin ah hian. Ka pass thlap a ni. Dengue chu kan la hre lo result. Dengue leh maw ai ka tuna han lo hre tawh maw dengue leh englo pakhat zawk kha chu a subject ang ka fail tlat. Eh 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 dengue chu fail bawk a nih chu mahse fail rauh rauh ah Aw, a zia. Umm, a zia awm vawiin chu. Fail dan tha ber a ni. I typhoid leh UTI ah kha chuan letter. Mark sawmkua hmu ta a, hmu tling chiang hi chu letter typhoid ah engah mah ni hian a result hi ngai vak lo. Ka zir tha em bawk a, ka tlun lawr lawr. Ka tlun lawr. A tlun lawr lawr. Pass tha lo chi ka ni lo.